kum sang hat zakua somli pani ni in Canadian spy pakhat Mexa chuan Paris pantumin thaleram rawa chuan atrum tha a motor kong po tumin muang changin akal cheta motor kong chu po in ama lam turin motor pakhat hi aron kala motora chuan chuangin box pakhata silai omna hi driver chuan aron kena silai ID le poisa friends nula pakhat en thatu kor purple rong ha mu tur anei thu hrilin in nei zung bun apeya Nazi ambassador thaturin Paris lam chu an panta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve do nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u Mexa chu hotel changkang tak kota hian avatha a abulakar loading sa chu hongin luggage chu akhung fela hriat ngai lo tlei tiri chhai turin hotel lama chuan aluta ani a meiche zon chu mu in marini ania marini chuan ron po ngal vatin an ron kis ngal ringota nupa anga lem changin midang an buma reilo te in ngai zong thin ma sela anin mangai man thin sia mangai berte chando chen chu hreom ve thin ngotang Merini chuan a thian de bula chuan Mexa chu a pasalani thu an soi vei luama spy nun hi chu a ha thlak ve viau angle le hrim tan chuan midang kop kol ero anuam ve thowang an thian te chu kalsanin kum tam tak in nei to angmain an khosa duna han lai an nei lo hrim bok an na an chian baka mi bum hi an thiam thil ania bum mangnu pani chu inrin a har ve ngotang le Merini chuan Mexa chu angai nat mel viau maya a apartment lama hruain Merini hi tu chiangi ani a hrichiang bik lova Mexa na a puitu tur ania Merini chuan adu omzia thu hrilin a apartment lama chuan an hruaya mi pakhat hian lo en ve rengin Merini hian friends of phoi a manga a mel that baka ngai zon om dawa trong a thiama Mexa pon a na ai ma in Merini chu angai poimo don mai Zana chuan Mexa chu in chunga omin amu hil theilok lova Merini chu ron zongin anin kom le a anin kies chung changvel chu soidunin Mexa chuan indo hi zosela Paris a hian chungkua chen kaladu ti in an hrila Merini pon lo zom ve zelin Mexa tuizong chu alo tuipui ve thei zel maya an naber chu Nazi ambassador tha ania an that ani chuan nupa anga khosak zui an ngai to don lova reilo de chungin anin ngai na man viau ani Merini hi Paris nula anga an ngaya tu chiange ani an hrelo bok atu kania Mexa le Merini chu chuak dun le in Nazi officer pakhat an muwa officer pa chuan rin hlel mel taka thlirin a endo seka Mexa chuan hrethiamin hunrem chang angak ve renga Nazi officer chu kalsonin midang ako ma ngein Mexa chuan tha atuma officer chu mu in a bei thuta tharum anga boka reilova arek hlum theita ani zanania Merini nen chuan in chunga anin kom le a Mexa chuan Paris chanchin zotin Merini chuan a hriat ang chu an hrila Paris ko pui hi chu a romantic lutuka nula tlangwal in ngai zong lo te po hi hanin mu falta ka chuan kan ni le mai thin baka ka single na arei ve to a chome nei lo hi chu choi chung cho ania ngai zong nei lo hi chuan ni leng zan khuwa hi adai ve rowa Paris po a Paris theilo ti in hong takin alem vela Mexa hi adu ngoi ani ber mai atuka chuan an pahni in thalera an kalduna silai ka zirin hun an manga an na awanga omtlang mani se anin ngai na dun viau maya an mel a thadunin anuam tirual an lani sia an wanglai taka in sum an ngai sia spy ni zet zong in sum thei angai don khop mai ambassador chu an mu thei don ta
a office po na ngakin nu palem an changchun zom zela a assistant chuan ron kowin an mutangeya ambassador chuan hobar ani thulo hrilin mexate thian dun pon an minglem an hrila komtlang nel tum viau ma se indolai ani awangin hobar hian mi tuma areng lova an pani chuan theih top chuin hobar party na akal tur chuan anin somtir theih ram ani chun lama chuan an hnaken tel nu pahna chu an chun zom le a zan lama party na hmuna tho tur poimo tak an nei awangin an thi don nge dam don an hrebik lova an nun hi hlim ang viawin lang thin ma se tu bo le dolung in kara khosa an ni awang hian an nun a hre ve viaw ang le zana chuan ambassador hobata party huai khotna chuan an kal dun tangeya an silai mamo po do kan nuya man mai thein a ombok an chet ma de chuan an omna building pia chuan bompok omin an boita nuai mai an boilain meksa chuan silai chu thutin ambassador chu aka phluma nazi sipai ho chuan ron be ve ngalin alo ka phlum le ngal veka rang takin an tlan chuak duna merini chuan kan hna ber kan zo to sia engtin nge kan omta kang le ti in an zota meksa chuan ka hmangai to che a itel lawa omchi kanilo baka avot lutuk itel lawa tor chhuat chi anilo london lama min zuila in nei mayang miang ti in asoma merini po chuan lo iasin saprama nun bul an tran thadon ta ani London a chuan zindunin anin neya nu pahlim takni in anuam theyang berin nun an manga an mai lo ti chian nan merini chuan naw akeng ngal thuaya nu patuak thar te chu chhun zan zomin an thokrim ve viau ani thlakua avei me chuan merini pon naw avei ve ta anaw vei boilain bom arom puaka naw vei po thalfang pai ang an ni to lain bom aron la puak zuya buai takan ni a pasal chuan mun him lama hruain harsa takin fanudu em an neya anu pazin kong chu lim taka man an tum don ta ani chungkua in lim takin hun an mang chho zela fanudu tak an nei baka lim taka hun man chho zel an tum bok har sarna engpok an chunga thlengse an fanu an da poimo masabera an fanu awangin engkim tuardun an tum ani bermai meksa chu aputen rangkholin mu an du thu an han hrila akalna mun tur chu anu puipo hriat tir lo turin an hril bok an ho tu te mutur chuan akal ngal vata an pu chuan an information don chu lo hrilin anu pui chu German spya an rin hel thu an lo hrila meksa thin asaphat mai anu pui chu tranviau ma se merini dik tak zok ruang an char thu an pu chuan an hrila Paris a thlen ma kha nazi hoin merini chu an lo thata a aya tuna anu puya tangta hi German ho ruwa manna vek ani thu an hrila inu pui iman chu adu chuan phone callin location pakhat kan rong hril chenga ti chuan izia kang inu pui chu en thala alo ngai ven vai chuan German spy ani mai German spy ani ti hriat chu rualin that nga lang che ti in thu an pe a mangai anu pui chu that thei takang mo beidong takin a hota ani anin chu thlengin a thu hriat awangin meksa ahlim thei to lova ahma anga omle atumpon anu pui a hmangai chu aring chephal si lo ringot don se an thu don a chian mel sia kara fa an nei baka nu pui ta tha chu khovela thlirsak omlo ber ani ve ang an plan ang chi chuan an pu chuan aron khola lekha chuan ziak thla in do kana chuan da in bathroom lama chuan alu sana a lekha zia kha anu puin a en vai chuan anu pa in kara top don sia a ril ru a ha takzet dar thalang mang chuan anu pui chu a en renga arin lok ange in anu pui chuan lekha chu a en tangeya German spy ani lo ti chi rual ani to lo an ramhmel manula nu puya anei baka a mangai to sia ril ru bai vai takin a ompha ta ani meksa chu damdo ina kalin merini dik tak hretu chu awa muwa
anupui chu an rin hlel ang ni lo hram se adu wangani ni masela meri ni diktak hretupa chuan hliam nein amitin khuwa a hmuto lova anupui chu an hmelma ni lo hram turin adu sia adin mun hi akhirin akhongai thlak tak zet a hmu pa chuan pola hmula meri ni diktak chu a hriang ti in alo hrila anupui chungchanga thu diktak hreto ma se finfia bel zel adu ani airport avakalin pilot pakhat nena chuan pola lekha tur thonin anupui thalak ada tela merini ani lo vai chuan an pu te thu zoma tha mai angai to don sia a mangai ber that turatan chuan a in phal theilo ani mexatanu pa chu party na hmuna kalin an hlim hlom viau maya officer pakhat chuan ron hmu in amazon pola chu a hmu zolo thu an hrila anupui chu finfiana mu mal om lova an thangot a phal bik lo anupui chu va hmu in mi tu ti hriat lo nen hian an lo in bia a rang takawa po ngal vatin arin hlelna azul pha hle anupui hena chuan tunge ibia khati in an zota anupui chuan tlere uzuar satlia ti in achanga mexa chuan ring zo lovin anupui hmu pa chu a zui ngala chu pa chu ti dingin zona zo antuma anupui chu ronin rol vatin mexa chu a hruai bova mexa chuan anupui a ring hlel tual mai mexa chuan pola chu zan chuang nge atuma anupui chungchanga thudik chu hriat adu to ani pola chu edik mai ani to ti hria in jela tang ti a hria a pola mutur chuan tan in lam apanta a thu hria du zong chu hria chu avek atum to bok pola chu va hmu in alo lak tlak to lo viau maya rui lovin lo khoi che to in mule mal anei to lova merini po chu lo hre to lovin mexa bei adong tak zet pola chuan merini diktak chuan friends national anthem piano in atum thiam ti in alo hrila anupui chu a fia nge anga yang le mexa chuan anupui chu hmu in mun pakhata hruai adu thu an hrila piano chu tumtir tumin merini chuan a pasalin a hre chuak ti a hria a pasal bula chuan a in puangta german spy ani thu soin adu thu ani lo thu a hril tel bok a fanu awanga engkim bansan du to ma sela a fanu tha saka an vauranga wangin du thlan tur dang anei lo thu an hrila ama vil reng tu ne ni an ompui nu le thlera uzur thin pa a om thu soin mexa chuan anupui chu tlan bo pui angai ti hria in chan hin nge atum ta ani neni chu va hmu in athata tlera uzur pa po chu thatin anupui le afanu nena tlan bo an tum ta thona a thlo chu an tum lai chuan an ho tu pa khan ron hmu in mexa chu a theih to pin a in soi fia ve a anupui chu an blackmail thu hrilin kalbo tir mai turin an nge na merini chuan an thu soi chu lo ngai tharengin in dolai ani sia adam vereng chuan a pasal le afanu in nun nuam an nei theidon lo ti hria in silai nen a chuaka aluwa in kapin a pasal le afanu tan anun na a hlan ta ani mexa chuan anupui chu atra homa thi ve ngal du ma se afanu en kol angai sia khohar reng anun man angai pha don ta an senior chuan midang om ho hna chuan mexan anupui nazi spy ani ti a hria chuan nuwa aka phlum ti in alo soi moi ve a ming thatna changma sela a mangai a chan to sia atan dam a in thi anuam to nge angle sin to bera chuan mexale afanu ron langin afanu po atlei rol ve to a pa fa in mangai tak ni in atop ta ani